Zulai ni somni pasari sang ni somni panga pathian ni ania Zulai ni somni pali sang ni somni panga ni nga ni zana longtlai bazar veng village council le branch wele roi tu te an veng chunga power supply an mu lo wanga control room an kal chung changa nimin inrin ni khan longtlai power subdivision staff welfare committee longtlai chuanin press release an siama he an thu chua siam hi voin pathian ni chanulam pangkhan longtlai bazar veng village council le branch wele te chuan press conference goin longtlai press club a thil omdan an soifia bazar veng khotlang hoi tu tena thil omdan an soifia na kan ngai thak ma in longtlai power subdivision staff welfare thu chua hi ngai thlam chalokila ni somni pali Zulai sang ni somni panga ni nga ni zan dar sari le chan vevel khan bazar veng MRB bula line chia a oma zandar ya le chan vevel khan siam ani a dar ko le chan vevela akang chele a zandar som vela siam tura thok tu te in bo sei mek lain bazar veng VCP le OLA president hoin mi enge muzat motor le two wheelerin powerhouse a an ron chawa moi lo taka tong khum na le kutin thak du hial po poisa lovin an khosa a an khosak dan hi a thalowin a moi lo tak zet ani he thil thlen lai hian video le camera la kan lo chungin video la pu kan ni a ali kau chuan kan tana a poizok don thuin min vo zui boka hetiang in vo na hi department a thokte za lo na le in tham lo na dik taka kan ngai ani hetiang anga thil thleng hi veng dang atangin ton ala ni ngai lova veng dang te chuan thataka min tho puizok lain bazar veng te ro hi chu an che dan hi avoi khatna mai po ani to lova hetiang ani ta ka chuan bazar venga line check siam le control room duty te hi a hin tok to lo hle in kan thria a oi kan ti tak zeta tun huwa chuan hetiang thil du om lo tak hi thengnon to lo ram se kan du hle ani tin longtlai power subdivision staff welfare committee chuan nimin inrin ni Zulai ni somni le paruk sang ni somni panga khan thu chua an siama he thu chua hi bazar veng khotlang hoi tu te chuanin adik tok lo ani an ti a voin khan chanchin bumi te komin thilom dan an soifia I lo clear zui te ang hei voina village council court longtlai bazar le yanglai association bazar branch te chuanin ni somni le pali Zulai sang ni somni panga ni nga sana PNE longtlai control room a kan kal chung changa kan rin lo le be sei lo de win staff welfare lama tangin PR in rin ni khan chua alo oma chu VC le OLA te chuanin hi chan tha kan tia ei voina hian helaya kan VC member te kan OLA foi tu te nen press club longtlai a hun kan mang theya masa in MJA longtlai district foi tu te chunga lom thu kan soya kei hi ronghing lian za thang kania bazar branch wele assistant secretary ni mek kani tin hai ka velama hian pulal biak tuanga kan VCP athua tin hai ka dinglama hian pu amal soma branch wele president athu boka hetiang hi kan press statement ania kan han chair chua kanga atul dana zirin chanchi bumi te hena po PDF file te po in kan pe don ani ni somni le pali Zulai sang ni somni panga ni nga sana bazar veng village council member le wele bazar branch longtlai foi tu te PNE control room a kan veng chunga ABC cable kang chia awanga karen kan thima wanga kan len chho chung changa longtlai power subdivision staff welfare committee 10 ni somni le paruk Zulai sang ni somni panga inrin ni a press release chua aloni tamai hi poi kan ti a
heng press release a hian thu dik tok lo omin hetiang hi thil om dan zok ani ni somni le pali July sang hi somni le panga tlaidar li vel atangin chonhu substation a incoming CB thakani wangin shutdown lakani a longkai le chevel zong zong kan thim vek ani chutatang chuan zandar sari le dariat inkara current pek chua ani a current pek chua ani hian bazar veng area a LCMC building huibula ABC cable akanga bazar veng hi kan thim le ngal ani cable kang ani thu le siam thatura ma min lak sak turin phone call in duty room le ZE te biak anni a siam tura anlo chuk mai lo awangin power house a hian kan han kal ani staff welfare thu chua PR a khan zandar sari le chan ve nulam thil thendan tarlan hi hetiang zok hi ani dariat le achan ve PM a khan siam ani ti in da ania zandari le achan ve PM a hian cable kang chia hi siam ani lova hei hi CCTV footage a chiang takin mu thei ani panhina zandar som PM vela athok tu te in buat sei lai takin ti tarlan ani le a hei hi thudik lo hulhual ani siam turin an in buat sei lowa kan then nu fe a zanin hian en kan du'a a siam tur te po kan hak anga kan rualin chukse kan ti a chumi nuwa chuan cable khak na tur te kan hmu lain an kata motora leilon te lot chopin kan ha awangin thok tu te anin ko chopa kan rualin an chuk chau zok ani pathumna video le camera a lak nilo chungin video a la a pu kan ni ti hi hetiang hi thu om dan ani staff te zinga pakhat nupui khan duty room a SDO le ZE tenen thu kan soi ho lain phone atangin mobile in tha hi alange ya delete tura kan ti awang le he video hi viral ani chuan complain na tura landline anda busy la hi tha kan la ve dona ma kan la ang kan ti awangin a delete chop chiu chau zo ani palina bazar veng te ro hi chu an che dan hi avoi khatna mai po ani to lova ti in tarlan ani le a hetiang hi thil om dan ani kumsang ni le pariat borvel khan power house atang hian veng thang thang te in en chok tura ruwa man na siam ani a kan veng en hunata na ruat a current pek kan ni lo awangin hruai tu te an han chawa detail men an siam an ena heta hian current pek angin alo in ziaka kan en lo awangin ti eng ha tura khenzok ani bazar veng hian power and electricity department te hi kongrang phangin kan lo tho pui to thina tun thleng hian VC le oile te chuan kan ti thei to ka chuan kan pui sel thin ani kan veng chunga electric ban tui ek awanga tlu thei mai engemaw zat repair ani lai khan thei ang anga tha sum le paya kan pui thin anni bazar veng chunga transformer da tharte achia thak ani po in VC le oile ten department ten hatanga pui thin ani a staff te hi he kan thil ti a fetu te anni ni somni le pali July sang hi somni panga zana ACB cable chemin siam sak zon hu po hian thok thu te puala thingpui le ame bua sei te po ariu pakim huna in ho ani hemi chungchanga hian ni somni le panga July sang hi somni le panga zirtop ni khan executive engineer PNE Longtai division hian VC te lenga asoma helaya an chau hian SDO po a omvea anim biak na po hi a hiat pui ani VC lam hian oile tenen hun man ni se ko kim dewin tia thu kan in tha lai le PNE Longtai division po in tholeni hian income ho na inayang utia harsan om thei do kan ki la soi ho tur kan ril ru kan lo in bua sai lain
ni som hi le paruk July sang hi som hi le panga in rin ni a staff welfare atanga press release thudik tuan thing lo kan long hutamai hi apoi kan ti a thu chua ma hian do kan kilin soiho ni se hetiang hi akhen kan ring lo ani Longthai district chunga hian Mizoram Sarkar baka LADC a department phang te an oma VC le wele chuan engtik lai po in kan thopui thina thopui zel po kan ti turani a khuwa le tui tha kan ni na po ani electricity supply hi service na thona ani chandik lo a ho chamna a omin emo dongda taka na thona a ani chuan Consumer Protection Act sang hi le som le pakwa nuaya deficiency in service ani a chuwangin electricity department complaint center a complaint hi kan dikna ani ngai tu ani lo chuan sarkarin endiktura aruat complaint hi consumer tetan right to file under Consumer Protection Act sang hi som pakwa ani ti kha voina helaya bazar veng village council court le Yanglai Association bazar branch tena statement kan han nei tarlan thei chu ania chunga lom thu kan han soi ani ole hey village council Longtlai bazar le Yanglai Association bazar branch tena veng chung karen en thadlo awanga kan malak na a department lam electric department welfare tena PR min han chua sakna hian thudik lo bin PR an ron chua chu wang chuan boin tlai dar ni a hian press conference neilat a chan let na neila ti in tuna an local khom ani a hemi bazar veng ta na karen i chungchanga kan kalna hian tunma tang hianin karen hi kan nei chhelu tu ka zantin hi kan thim ti ila kan soi sual lawang chu tiang chuan ni a chuan ami puilamina complain na an han siam don hian phone tlang thei lo hian phone hi an lo da busy thin ani chuwang chuan mi pui bei dong hian khutanga hruai tu VC te kan lo ni na zona an ti ngai na hrelo hian namni kan eng kan nei le si lawan nangnin department lambiak dan lo ngai tu ate u ti hian minron ti thina chuta chuan kan phak to kan thei ab to kin kan han beve thina chuan ZE control room kan han be masa a ti chuan control room atang an ma ni thu in engma kan tingam lo kan pu te bero u ti in min chang thin a ti chuan ZE a ti khan kan be chho thin a ZE te kan han bia a chang chuan i thok tu kan to lo atlai to si a chu wang chuan en po ni se min lo tha thiam mai ro ti hi kan phone call don dan kan ani thin a chu wang chuan helai te po hi i veng chung VCP ni na zone atang po in a hre po hi ka ti thin khop maya chu wang chuan veng chung pui te laka po hian in thar hun na tam tak te po hi keima hian ka nei pha fo thin a chuan achang hian khol hian la thei lowa an la du lo nge po hi ka hre thin lo chu wang chuan khatiang kha kan hun kal to a kan ton to kan kal dan ani thin a chu wang chuan man zana kha i kama a ron chiar chuang khan i akan le awang khan siam turin kan phone na kan uile president hian i a phone masa a chu ngai sak a lova anua a be dongin BCP kan ni na angin nang han phone vele te enge karen hi kan vathim rei ve a ron ti le a ka han phone le ZE ka han phone na ta chuan ZE chuan animo kalo
kan nau te kalo zo tanga kan lo ti don nia ani atia ta chuan keima khan ani phone call kalo ngai changa nge o chanchin mi lo hril le ro o kati a ole ti in kan in tha a ama ro chu engma chanchin in hril a om to tak si lowa chuan ka han call non le a ta chuan chan kan to lova phone a ring pui thak thaka chuan khatianga karen siam tu an ron chuk box si lova karen kan thim box si nen i weile tenen a heti ringot ta i hril po a local du lo chu khonge thil om zia te po department te po han hrilila thil om zia te i soin i chawang umiang ti in kan chhotlang hloma ti chuan kan han thlenga i control room a chuan ta chuan duty pani chi an oma pakhat chu upalam deuh ne pakhat phei chu putar lam ani pakhat kha alo mu a pakhat alo thu a khatiang kha an ni a chuan thil om zia te kan han soya i kan pu te hiana hril ro u an ti a chuwang chuan kan uile president hian zan ina kan en nge kan du abak engma kan bei seilo a en chuan kan lunga oi chuwang chuan zan ina a en nge yangai ati a ti chu tiang chuan in kan han ti a chuan keipo in VCP kan ni na wa VCP kan ni na angin i SDO le ZE an lo thlenga ta chuan SDO ma kadinga i sar i thil pakhat kalo soi ve ang kati a thatakin i za takin chuan ta chuan sar i keima mihringa hi chu engma mai kani ama ro chu VCP kani na zone in thil ka soidon chuwang chuan bazar VCP kani ve a ka veng chung mi puiten har satna an to a karen thim chung changa complain na te karon siam thina voi engemaw za chuan achangin kan ron siam don nia in ron ti a in ron kal thale lova achangin thoktu kan in dai lo si a engpo ni se min lo hra thiam mai te u in ron ti thin a hei hi chu midanga chuanin om to lo se ka du khop mai te po ka ti ve nge ani chuwang chuan i tiang khan ka ti a ti chuan i kan president hian zan ina kan en chuan abak angai lo chuwang chuan asiam tu in chuk lo chuan kan chuk lowang kan ti ve ta a kan hak ta ni SDO le ZEN local nu a chuan heta i pon lama mei che pani an lo dinga mei che pani oma khan pakhata kha an driver nu pui ni in kan hria khalai kha chiang takin kan hre chiang lowa i chuan video in tha aron la a kan uile president hian video kha chuan tha la su o ati a chu a phone kha en sakatuma a phal lowa a hum bet tlata khatia phone va en sak atuma avapana kha ZE khan i alo danga kan president chu kut phei chu athak lo ZE po khan kut thak tuma thuak khan ati awang khan kan nau te khan kha an lo dang ve a khalaya khan tlemin kan bo ruak kha asang deuh ani mai i khatiang wang khan khami camera khan tha lo lak tum lo se khatiang bo ruak po kha tur ani lova chuwang chuan i hei kabula thu kuma ro hian alik out ani chuan i athalowang ati a chuwang chuanin khami phone latunu po khan i kalalo atia a phone kha a hub bet lata chuan anua an apasal ni om tak khan a phone kha alak saka chuan a delete zo vele hei engma omlo ti in i phone kha mu ngam khan aron pholang ta chau ani khatiang vel kha kan kalphung ani a tin i an PR mil chua an ron chua hian thu dik zik luakin PR hi an siama helaya hi veng mual phona ni in kan hre ve a kan ti lo pui
ti anga min soi hi poi kan ti a tun hnuai he tiang thil hi thleng to lo sela kan du khop mai chuwang chuan I ka na thok tur an in siam lai mekin min ron ti buaya an lo chowa an ti a na thok tu tur hi pakhat ma an om lo reng reng an mu vek chuwang chuan keima ni ina tlom ngai tura kan dil na le zan ina kan eng ngei tura ni kan en chuan atok abak engma kan du lo kan tia khami kan ti nu a an in kai tho chopa chuan a thak na tur uar po a hak soble tin an zai bung chopani an zai lai po kan din chil vek kan en veka chuan chumi pia lama I motora leilon te an in lot chopa kan hak veka ti khan chuan an in pe nu a hu ho in kan chuk tha a siam na ti kha a siam na thlengin kan zui veka kan om ho vek an siam lai po kan thira minute nga po an siam lo ani nut ball pali an hera le lama nut ball khan a uara kha an chil beta chumi nut ball kha achu an tai zowa ti khan an chuka karen ron on ro le an ti a ti chuan tun thleng thim to lovin kan omani chuwang chuan I an PR siama hian I thudik lo zik tluak an siam hi poi kan ti a chuwang chuan I hetiang thudik lo hi tun china chuan om to lo sela tin I po in do kan kil hoa I thataka thu soi turin VC tele uele te po min soma chua I ama azin do na bangin tho kar le tho le a kan soi ho don ya thingpui te in ho in ati a VC tele uele te po telephone in min ron bevek to a keini lampoi e ni e a tha lom a I veng tang kan thanem ngai na thila tiang angte kan lo ti a kan lo chowa ama ro chu tiang anga PR an lo chhuwa ta ka chuan I voina hian press conference hi nei ve ngei tha kan ti a chuwang chuan I press conference hi tuna hetia neya I an PR chu a hi ron chan le thi I tul nge ya kan hriat awanga PR press conference hi ron nei kan ni ti kha ka soi thei tok ni mai ro se ole hemi power department ina nimina PR chiang puang lo an siama wangen voina hian bazar VC longkai bazar VC le wayele te hian thudik tak pun chua tul ve in kan ria I manzana power house kan kal chung changa khan ahmasa in ka han soi du chu helai ABC cable bazar chiat chung changa hian tun ma po in achhezing ani ni khata hian voithum havaili achia zana pe chuan nge ina chia tin ru asur hian achhenge ngei boka chung te chu kan din munania ni khata hian achhezing thei lutuka kan mang anga ahma hian SDO ne na helai hi heti de hello heti yang lo de ulek hian chhar de ulek tu ten asiam theilo mi ti po hi kan wele secretary ne hian voithat kan va soi to a chu ti ang chu kan din munania tin khamizana khan zana dariat le achan ve dar kuwa vel bor mi o ka va phone kha khalaya khan power house duty khan hei kan pute kan lo silanga chuan kan pute thu ni mai atia chuan ani le chu tian ni chuan engpo ni sela khowai takin hei veng dangan eng sia keini kan thim engpo ni se min lo siam sak ram ro katia chuan min siam sak lok tak lo wang khan kan VCP ko phone VCP na ava phone hu po chuan min ron siam sak tak lo wang khan engpo ni se apuna thilom dia ba soi chiang teng kan tia kan kal chawa chuan duty room a kan valuta ingatinge kan ron soi to si a tu chungin min siam sak lo le katia
ta chuan duty ina min san na chuan kan pute ne na kan ri to a kan pute engwa min la ri si lo wa chu wang chuan kan rong siam lo ani atia ani tak chu zanina hian engpho ni se min siam sak angai ni in pute po chu ko teu ko la isoi ho teu u atia chu kan in biak na apu tak chu nia ti chuan kan wele member kan committee member te kan VC member thin khat te nen elai hmuna hian kan kala mi som panga vel kan kala ti chuan khati khan kan va thlen hu chuan an duty te chuan JE le SDO chu an han filta han lo chuka chuta chuan keima nge hian a engpo ni sela zanina hian a en kan dua khulai mun khu kan ron report to kan report thung hian min en sak lo sin hima min en sakula asiam theilo ani chuan kan lung o yang amaro chu min en sak lo sin chim ero hi chu kan lung oi bik lo ni kan ron soi to a VCP pon aron phone to chewa ke ma ba ka VCP pon aron phone chewa ma se voi tun theng po min en sak lo chu kan ngai dan ani ti lo chu wangin min en sakula min ti en sak thei chuan zanina hian engma dang kan du lo eng kan du ani mai min lo en sak ro kan tia ti chuan an PR a khan siam kan tum lain an on tia china kan VC te soyang khan siam an tum lo an lo mu vek to a tin china ka han soi ang khan duty khan an pu te chu an afil ve nge ani karinga amai ro chu afil hu khan engma min lo fil si lo wa chu wang chon kan lo siam lo ani tia hemi chungchanga hian bazar veng hi achia jing kan ti to kha athim jing kan ti to kha amai ro chu ni siam sak lo chang hi zana po hian atam khop maya zan khua akan en lo chang hi atam ani amai ro chu karen thil te nia asiam thei lek lo lai te po awmani mai theya amaro chu khami zana khan siam tura an lo chuk lo kha khotang ningai sak lo nin kan ria tin wele president kan ina angin ka phone a ke gat phone ka ngai poi mo lo po ni sela kan VCP ina a phone te khan chuan a chan na tal kha chu kan riat kan dei se ni amai ro chu a chan na om tamia lo kha ni bik lowin kan ria tin khami zana khan VCP le VC member enga mozat le wele roi tu te kan kala JE le SDO an lo kala SDO kha aron luta duty chair a khan athua ke mani kha za om ni lo maila do chair a khan athua do kana akke min han kuma khatiang a min han en lo kha chu ke mani kha chu kan za om lo ani po in bazar veng ni puite kha min za lo le in kan ria chu wang chuan chumi ba ka chuan in thole nia in kom hong u atia a tha lom thil tha thu tha soi hi a tha kan tia ti chuan thole ni kan nga kan tia chu ti lai ka ra chuan in rin nia PR anon siama PR an siama po khan thu dik tak siam chu ni se a tha kan ti amai ro chu dot lutuka PR an siam kha thu dik soi ve tha in kan ria chu wa tan voin a hian an PR siam kha chan thu dika chan tha kan tia chu wa chuan helai hun hi kan mangania tin an PR a khan video le camera a thala lo pui thala min pu an ti te kha an la chiang a thala ko kha an delete ala tu kha nei chiania
department thok ani le ni lo phei chu ke phei chon ka hello a mai ro chu kan tha hi kan thu lovin kan phalna ni lovin I langot theilo I delete turani katia engo mochen kan soi hu khan nichina kan VCP soi ang khan ni papakat khan a delete nuwa hey aom to lo watia chu kan din hu nia chu wang chuan tun chuma power department welfare ina PR an siam chungchanga hian PR an siam hi kan huwa ani lo amai ro chu PR an siam don in chuan thudik tak khan PR siam ro se chu adik kan ti amai ro chu dot lu tu ka PR an siam kha I acha kan ti lawa voini hian thudik tak zok kha PR dot ka chan ve kan du wangin voin hu mi kan mangania I khamichin khani sela kan malam huna power chungchanga hian tu te khua po hian eng tha hi chu kan du vek amai ro chu a that khol thil te nia that lo chang te po ania amai ro chu khotang huai tu tena hi chu tiang kha tiang chu ania eng po ni se tom lo ngai ru an tia chon min ngai sak ve tu ra kan ngai in khami zana khan hei zan a hian veng dang hi chu ka hiat danin line duty hi an oming kan thria ama ro chu bazar veng hian line duty kan nei lo na chin poi kan thre to lawa tin khami jana khan local sela min siam sakse an pocket money po an siam man chu pek kan in huamani chu tiang theng chuan khami jana khan kan soya ni danga po zana chuan alo har sadewani po min lo siam sak ula har in pocket money po kan lo pe nga ti thengin kan silani chu tiang anga thatta ka kan silaya ni lo baksa ka PR min chuwa kumi kan lung a oilo voin ni hian thudik tak wan chuwa thain kan ria chu wangin voin hum hi kan lo mangani a khami chin kha ka soi thei tok ni sela lo me Tlem han soi bel ve du kan ya PR hi kan siam te hi chan vek thei lova zia khian hei PR a hian khami zan thil thleng kha dar som le achan ve a kan chhawani bazar tangin ti lai kha na thok tur khan an in bua sei lo thima an mu to kan in anin kai tho chopani ti lai kha kan soi bel duwa kan complain kha dariat sari le dariat inkarani chuan kan han chho kha dar som le chan de velani ta chuan na thok tur tu manom lo ani bua sei lo thima kan thlen nuwa a en hi kan du ani kan ti wangin ani ko khoma man ruate na china soyang khan cable po hak soble tin ang kat chop an bula kan dingalom kan omani tin leilon po an la pheya motora an tia chabi po khoya ngen tian in zonga tunge kol te po ni te imbu seina omlo an PR kha khala kha chuan adik lo ani tin heta ka han soidu chu hetiang anga thil thleng hi veng dang atangin ton ala ni ngai lo ti hi oma veng dang atang hian an tong ani ma se veng min kha soi ngai lo voina hian PNE department hian an tong ani na tak chon plastic ti chiat te eng mo kha omani kha video viral po om voina hian khatiang kha soi chu kher tu lo ma se bazar veng min ron malman ta kha chuan voina hian soi fi ve tu ling ka hia a veng dang atang hian an tonga phone call po hi an da busy thina wangin tuna hian VC le uai le veng tam tak hi an nung oilo an biak thei lo an ti ani keima ngei po in SDO bula an da busy kha hiti in da chuan kang mai le har satna hi electric a hian longkai ten tok taila biak tur biak thei in om lo hian engting nge kan omang electric kanga wangin in te om se engmo che dup na thengle se in da busy hian har satna lian zok theng thei ti thlengin ka soi ve ani chu wang chuan khalai kha kanin biak po thei lo chan pakhat ani ya tin bazar veng line check siam le control room duty hi a him tok lo ti in an rom da a long ta ina
power kan nei tir atanga tun thlengin bazar veng chunga line check te hi har sat na voi khat ma kan la siam ngai lo kan tran pui the VC le wele ten an thing pui in turte an pocket money turte an man ruat thlengin kan choi puin kan tran pui the akut tha ke mo a room zong hian voi khat ma department te hi kan la ti ngai lo hei hi chu thu dik lo hul hual ani ti kha min lo thlir tu te le min ngai tha tu te khiata kan soi du a control room a duty te phei chu tu te nge duty thin po kan khengai lo tun hi kan voi khat kal na ni a ma sang ni paria ta kha chu soi ang khan karen kan don that lo awangin in en chok om kan en zan tura ruaman detail men siam vek towa kan ho tu te kan throi tu te nan chho khan adar bian an en khan kan en hun tur dara kan en lo wangin eng ti angin an lo tik sia hei hi enge chan tin an zo chenga an ti eng chopani kha kha sang ni le pariat kumani chu long thai mi pui hianin eng kan nei that lo zia khalai hun kha han chui let ula in la khe thein kan ring kanin en chok thin aveng angin chu tiang chu nia sarkar department pakhata staff welfare ten PR kan siam duwa mi puya kan ti dar du ni chuan thu chiang le dik rin tak hi mangila chu ta tang chuan thil tha le dik zok hi achuak tur hi nia PR kan siama thu omsa thula thu dik lo kan bela tin ka han soi bel du chu staff te zinga tangin social media post tam tak mu ani khatiang am chi po kha kan lo mu ve vek mai thu dik thula dot na sata ka the dar ani hi poi kan ti a chu wang chuan kan du reng wang ni loin hoina hian awele angte abc angte ga press conference press statement siam hial ngaya kan han hi a fellow kan ti khop mai kan du lo thil in soifi ani lo thu dik puang chuak turin boina heng helai hen hun kan manga MJA te kan somani kan som na te min ngai poi mo saka an hun hutak min han pe hi atop nan lom thu ka han soinon le duwa thir tu te po in lo chiara lo mu te po in helai hian enge thu dik zok ti hi min lo ti chian saka kan ri lungai to na lo seng turin ka som du bok cheuni kan lo me